Vawiin hi Pathian khawina zarah Independence Day 15 August 2026 ni 15 August 2026 Pathian zarah kan chuang kai a, hlim takin kan ram hruaituten zingkar tangin lam mual a, he 15 August 2026 tun hma chuan 2027 August te pawh a ni ang chu ni ropui ni chhinchhiah thlak hi. Hlim takin an hmang a, tuna kan hmuh hi Saikhama kawn chek bawk kan huan a ni a. Zingkara kan nupain kan feh a, kan sawi ang khan mihring ang bawkin kan ran, kan huan, kan thlai engkim mai hi kan enkawl an ngai a, care an ngai a, chu chuan malsawmna a thlen thin. Ringtu pawh thlarau nun lamah Bible chhiar tawngtai fian rel angah loh chuan hman tlak loh fo ang khan kan inkhel a ngai, kan taksa hrisel a thlengin khilai kan hmuh khi hmu them aw khilai khi. First try kan tih Kulikawn area anga la puan Ngaizel hnaih tawh tak Ngaizel ka tih Saikhama kawn Ngaizel bul mai awm a ni a, chhip tlang khi tlang nuam a ni tichuan khitah hian tuikhuah tlang kan hmu a, helai leng chhoah hian World Bank Road sawtah Mualpui a phei a, khilah khian dur tlang ATC vel kan hmu a, sawlai saw RG Stadium Rajiv Gandhi Stadium kha a nia maw khilai in a naupang inkhual te lemna in var pheuh pheuh an tlar ve leh ang khan Assam Rifle zawk a sang a. Assam Rifle te khilah khian tlang chhip leh chheh velah khanin sawn phei a ni a, aw helai kan huan bawr velah hianin umm hei Pathianin min enkawl tir a ni a, helaiah hianin coconut kung a awm a tikhuan April par buk luai mai la par an la chhuah veng a, tichuanin hei balhla te hi Pathian zarah tam em em mai a, balhla duh mi kan nia thingfanghma nen kan dah teuh mai a ni. Kan thupui chu bal hla leh thingfang hma ni ber a saw saw lai ngawpui chite lui lui a lang ruai ruai a ni. Khiti lai tlang khi kal zar zar a sawtah tlung vel chhingchhip bak tawng a umm pawh phei vek a aw khawlai khawn kan vawk in a ni a chhuah khawn sintex lian kan dah hei ti lai hi scooty Pathian khawngaihna avangin a zam teuh mai a. Kan lo nual tawh a ni kum khan kan lo hnem Pathian khawngaihna vek a ni kum inah hian eng taka tam rah leh ang maw Pathian thu ni se awle tilai hian hei kan naute pawn thil an rawn dah ve a sintex te te chuan a inthlangah hian hei tiang hian cement in a awm ve a ni chung ber khi zai nan bethel nan hla zir nan helai hi cottage ang reng pakhat a awm bawk a umm hetah hian khu step chhuk thlakna a awm a tihian huan a pawh thla vek a zau lutuk lo e. Amaherawhchu chu thil pakhat chu Pathian khawngaihna avangin hei hi huan ngai kan ti thin a, heti lai tia kan focus phei hnuai teh chuan lui te a awm a, chumi lui lehlam chiah chuan huan hla kan nei a tah chuan kan dah hnem ve ngang mai engkim hi thlai ei tur chi thei ei tur chi chu a kim tih ila an hahpui ve viau a, a kim fu a ni eng takin nge Pathian in than tir ang kan hre lo a, Pathian kut vek a ni. Amaherawh chu thei rah chu tam viau mai a, chutiangin Mizo pipu te atanga kan thing mawi kan tih vau be kan tih te maw April par kan tih te thing chi hrang hrang herh se thlengin an dah ve nual a, an va feh zauh zauh thin a, hnai teh a ni tiang kan phei a tunah sawn kawng a awm a, lui kan kan thla a lui te bul chiah kha ramri ni nghal a tikhan. Tin sakhi duh chi tawi tawh tih te aw tiang khanin chi hrang hrang coconut thlengin thei hai tam em em ang a zawng tah khang hu a zawng tiang vel kha a ni thei te thei te hmul umm chi hrang hrang dragon fruit star fruit apple per thei a kim khawp mai nung tha tak maw tih kha ka zawhna a ni fo thin tichuan vawinia hian. Kan sawi ang khanin kei Pathian thil siam hian mi khawih thin, hla te pawh i ka phuah phah thin. Van kan thlir a, van te khian Pathian ropui zia a hriat tir a, Samsawm pakua chang khat te ka hre chhuak a. Mizo te nunah bar thla kan thlen chuan nuam kan ti thin a, kan hlim thin. Vairamah sangkhat zakua sawmriat pakhat atangin lehkha ka zir a, bar thla thlen chuan a thlen chuan nuam ka ti thei em em a, kan college leh hostel inkar khutiang lai Bangalore maw Bengaluru an ti te a MG road vel khu par chuai thin a April par leh par dang te a nuam em em mai a a garden city an lo tih hial kha ania Bangalore phei kha chu college ban hian kan phei hnawk hnawk thin a ke ten kan kal a pangpar thingkung ah ding lam leh vei lam an plan a chung te chuan boruak tha an siam a hring nun an ti nuam a chuvang chuan hlalai kan huan chhe te pawh hi ah ti hian nuam kan ti a nupa in kan feh a zingkar kan feh a. In hria tirh aw, tuna ka tih lai mek pawn thengreng thereng hram chu khaw chhunga an awm lo a ni miah lo, mahse heng lai chuan anmahni tawk an tual chaina tur thingkung leh pangpar te a awm a, tichuan chu hram chur chur thin a, chang phei chuanin thusawi zir ang mai ten tihian Pathian thu te hi ka sawi a, heng lai ramngaw nungcha te hi ka au khum thin a, Bethel pah te pawh a ni ang chu aw. Khulai khuan khuk i hmu riai riai em? Khulai khuanin cement phah thlak kawng khutah khulai kawng khuan engemaw chin cement phah a ni a, chite lei zuk pawh thak a ni, peih tan chuan chite lei zuk fin theih vek a. Tichuan dawrpui tanga pheiin Trinity Hospital Trinity Hospital kan va thleng a, tichuan kan thlep phei thung a, he lam maw Ah Mualpui lam kan pan a, kawngkawi hnih thumna velah chuan ding lamah cement a luan kawng a lo peng a, hnai te ah kawng atang hnai te a lut thla a. Pathian khawngin avangin electric eng kan nei a, tui kan nei a, a chu vang chuan tui leh electric a awm chuan a nuam vek mai tih rawh khawi lai hmun hla pawh hi chu chu kan van neih na a ni. Tiang chuan phak tawkin kan huan thlai te nupain kan tho a, kan thlo a, kan tifai a, mai kan lo a, iskut kan lo a, aw tiang chuanin kawl thei thlum chi kan lo a, ah limbu te kan lo a, star fruit te kan lo a, a va nuam em Pathian chu fakin awm rawh se pui hnam te kan la ve a, khanghu te kan la ve a, tiang chuanin vawiin ni thleng hian. A chhungkaw ei tawk te, rah hmasa miskut te leh mai te te kan lo thin a ni. Aw, Pathian rem a tih chuan sin hlu te pawh khutah a awm a, thing thei hmu te pawh kan la la ve ang. Pathian thu ni se kan sawi ang khan ran kan vulh emaw, pangpar kan buatsaih emaw, huanthlai kan tih emaw kha sawi duh tak chu kan kher tur a ni. Lei than mamawh em le? An hnim hliahtu, dodaltu te han thlo pui an ngai em le tih tak mai a kha. Kan enkawl zui an ngai, kan hmangaih zui, kan duat zui, kan kher zui an ngai. Huan chhe te pawh ni se, parmawi huan chhe te pawh ni se, maian huan chhe te pawh ni se, eng pawh ni rawh se, thim thlengin anmahni nih dan tur ang an than dik hma chu kan en dik, kan kher, kan duat an ngai. Chutiang chuan thlarau lamah pawh Pathian thu ahin atana hmang tangkai, Pathian tana rintlak hman tlak ni tur chuan kan nun kan uluk a ngai. Hriselna kan neih that a ngai. Saifo thin kei pawh kum 63 ka ni tawh a, ka la eksar reng zing tin harsatna dang awm loh chuan kilometer engemaw zat chin ka la kal reng a thlan a tla a, chu chuan thlarau lam thlengin a in connect ve a, kan hrisel chuan rawngbawlna pawh kan fit. Chutiang chiah chuan Paula pawn a ngai pawimawh khawp mai intlansiakna tha maw infiam mi te tih tur tih te chutiangin thlarau lamah pawh. Umm, biakin kan inkhawm than loh chuan ringtu hman tlak kan ni thei lo ang. Kan taksa hi Pathian tan kan hlan tur a ni. Rilru hrisel kan pu tur a ni a, Bible kan chhiar tam ang a, kan Bethel bawk ang a, tin mi thianghlim te inpawlkhawmna kohhranah kan inkhawm tam tur a ni a, kan tawngtai tam tur a ni. Amen. Vawiin en chutiang chuan helai kan huan hnai Saikham kawn chek bawk kan han kal tak chuan nupa in hun tawi te Pathian thil siam bar thla lo thlen a, Ram a nawmzia, boruak a nawmzia, thil siam thereng thleng pawhna a nawmzia an rawn puang chhuak a duh tawkin an rawn zai kan tih ang khan he thla hlimawm lo thleng mekah hian khawpui leh Zokhua thingtlang mite pawh kan ngaihtuahna inher kual mek ang. Lalpian hun nen a infawp kai chho vek a, chuvang chuan vawinia hian ringtu nun leh Pathian thil siam chungchanga kan ngaihtuahna kan hman dan tur leh kan inbuatsaih dan tur te kan sawi pah a ni. Lalpan ropuiin chang sela ka ti chin teh kha siamtu kut chhuak thil siam te leh hringpa te Pathian tana hman tlak kan nih theih tura thukam tawi kan sawi theih chu a ni a, mawi ti ve em? A mawi a nia siamtu kut chhuak hi maw? Awle, August 15 25 Mahapuia Ebenezer helai tei tawi tei sawi Ebenezer hi ti ziah mai an tih hi Bible ah chuan hei leh chen Lalpan min pui a ni. Hei leh chen hi kan chhungkua ka mimal Kan nupa Lalpan min pui a ni, Pathian chu a va tha em? Kan chungah Lalpa tha a ni, hei leh chen Lalpan min pui a ni. Israel faten hmelma do ral an hneh a, khalaia thukam tawi Samuel pakhat a bung sarih chang 12 tho kha a ni. Chu avang chuan ka mimal nunah hian Pathian min hruaina hi ropui ka ti a, Mapuia Ebenezer tih kha YouTube hmingah ka hmuh ta reng a ni. Ni lem nuam awle. Ni 15 August 2026.